training po chu an nei chun zom du lova until phut an mu ma chu an practice to don lo thu an soi tla ta wangin hauh tu te po in zirlai te du dan ngai poimo mai lo chu du thlan dur an nei lo ti an hria ti chuan dan thar siam ngalin chu dan thara chuan military style training om to lo tur thu an puang ta a an focus ber tur chu creativity ani thu soin zirlai te chu lomin an outdual duala yun kangi chu an system thlak danglam tu berani awangin lom thu an thil sup mayani tuna chuan zirlai zong te chu police academy a chuan dan thar nen lumlu tharle an nia an president thar chu yun kangi ni in zirlai te chu khoi muna po kalphal sagan ni baka internet thleng chuan man phal sagan ni to a chuta juyong in yun kangi nena chuan indek te hi phalani ta em ti in azot lol maya yun kangi po chuan phalsak an ni thu in a changani yun kangi chuan ju chana chu adu in chu hmuna a om ve chu alom hle maya mahse zana ju chana mutura a chuan ngai zonga nei to di chu awa mu chuak ta zo kani yun kangi chu alung chehle a alo duruk em ju chana bianu chu an senior ni in ju chanan thoma sha chuan a ko chuaka chu vele yun kangi chuan dot soin boruak tha hip tura ron chuak mai ni ina in soidaya mahse kalmaya tumlai chuan ju chanan kole in an pani chuan an ti zui le tani ju chanan campus chunga anga izong nei chungchang chu soi chuak lo turin yun kangi chu angena chu vele yun kangi po chuan lungai lo turin a shilvata tuma nena a soi chua lo tur thuwa tiambok yun kangi chu a thian te nena an chua ho na a zuwa in na sahle a adu ruk deu ju chanan ngai zonga nei ti a she chuak chu alana in zuwa chuan a chuan ta wak maya kalpo kaltha theilovin atan kwal wak mai ni a thian te chuan ti ngai na wak an she to lawa chuta a che dan lo mu ve vek tu siang hyo na chuan ponolin a thla a ruilu tuk chu ruma polu theilovin sofa a chuan amutop mai ni siang hyo nan a ruma kal lui tira tum chuan yun kangi chuan a rui em awangin siang hyo na chu ju chana emo atia nangma awang liawin police academy karon zoma mahse nang chuan ngai zong daginei le dai si ti in siang hyo na chu a hauh ta chiang maya siang hyo na chuan shil hai takin a en ringot mai ani atuka chuan professor cha an zirtir na apea minute nga che ala tia yun kangi churun thleng ve chawin thom dim takin a thut na lam chu panatum ve ngala mahse professor cha chuan lo muhmanin hetiang zelani chuan he muna hian i omrei don lawania te in azil tahlak mai ni yun kangi chuan engma a hria chhuat theilowa wangin a thian te chuan thil thleng chu an hril le veka chuta ari chuan i ri lai khan siang hyona kha iki sem atita thut mai yun kangi chu a thongin a thian te chu angi hle a ti chuan siang hyona chungai damadil ta ngala chuta siang hyona chuan ngei mel deuh hian apoi hleinem voi khat zu in na chuan tu po khatiang khan an omalom atia yun kangi chuan ka ri lain thilmak deuh ti ka nei lo tiro ka thian ten thilmak deuh an soi ringota tile in siang hyona chuan chutiang engma a thlen lo thu chuan a lo chang maya chu vele yun kangi chuan siang hyana chu apuina awanga lom thu shilin akal san zui ta dayani atuka ari chuan an ho tu ten room an sik soi thu asoya ari le juyong ite chu room khata omin yun kangi le hanai te chu room khata an omdon boka hanai shemna po chu atop to donani professor cha chuan hanai office a kowin adam lo laya yun kangin apuina satle thuwa shila lom thu shil nge tura cha bokin camera chungchanga thudik tak soya duani chuan englai po a soi thei reng thuwa shil bok chuta hanain police academy azom ma thil thlengaron langa a school bang ho chuan anu le a thian nu in zuar lai chu mu in anu in a customer te a thla liam lai mu te chuan a zakhle a anu po chuan hanai chu mu ve bok ma se enga ma an in ngai lo ton ve ni in alangani chungte awang chuan hanai chu a in kil toi thin le a skula po chuan zirlai dangte mu sidron ni in anu in zor thin chungchang te chu an soi chua sak thina
chu kher chu hanai chuan alana in athin rim thin hle nikhat po zirlai then khaten an ti boiron le a hanai chuan twar thei to lovin abula mol chu alaloka meche pakhat chu apuma avit ta pop mai chu thil chuan police nen athleng ngala hanai nu chu ko ni ve tho mahse kola chang thei lo thung pa ane boxi lawa wangin officer jo chuan no pang in kara in ti thiam lo ton na alo ni bok nen case chu kalthui pui wak nga ya ti lo thu victim no chu shilin case chu an khar ta ngala ti chuan hanai po chu zilin athil ti chuan azirla ya ngonga nei thei thu le record thalo tak ane zelani chuan college thataka alu theilo tur thu ashila chumenia chang chuan an inkara in chan thatna om chanin hanai chuan apuitlin huna police officer ni adu thu te chu ashil ve nge a ti chuan officer jo chu anuwa hanai spy camera p-2 kha alo ni ta bokani hanai le yun kangi te chu room khata an dun le ta a hana in yun kangi ne na chuan room khata omi du lo chuan medang nen I thlak thleng the rengania poiti na ka nei lo ti in ashila mahse yun kangi chuan poya ti lo thu in a changani nima sela a beisei lo takin hanai chu astrik le a room a music ngai thak ringot po a phal lo mai ba ka phone man adu ani po in pona a chwa zelanga ya chungzong zong chu ari shilin ari chuan alo thin rim pui le chuti lain mi padom lama thung chuan de yilan thil a thlak tak tak hi alo ti le mek to a thomno khaina mangte chuan magic so kwal velin athil ti a thlak tak tak te chu a thian te pani siang hyo na le kim takate pe lo chung chu a en lui tir thina ni yun kangi chu library a thu in a in ngai to ana sa le a professorin chu huna kumli a hun chunga ati tur report ziak turin ati ani chuta a thudna atanga hlawak lawa chuan ju chana le abia nu chu an lo thu ve ti a mu a chu vele mu reng chu har sa ti in ngoi renga in sona tuma mahse ake chu shroya chuan in ok nokin mi zong ma a tak chuan atu bok thlor mayani azak lutuk chu om ngai na po ashelawa siang hona po in lo mu ve in ju chanale abia nu te po in an lo clear reng ti a mu phei chuan azak lutuk chu atlan chuak ngal nal mayani siang hyonan yun kangi chu po na zui chuakin ahliam tom na tur beneit aron ken sak chu ape a ti chuan school chungchang soya ti zuin yun kangi chuan an routine chu anin to zia asoi ngal zunga jingma taka thoa uniform hak te chu aning hle ani ani na taka chuan chu hmuna akal chan ber chu ju chana ani a mahse ngai zonga nei ti a hria chwale ta ka chuan chu hmun nuam ati thin na te chu abo ngal veka chu wanga an routine te po chu ne ta vek nia a in hria thua soi chuan siang hiana chuan ahma in mi zong I fui phur thina tuna atlan che zo ka itang le don siamo karkha chia ila omania ti ina shileta yun kangi po chuan soi zum tur a shetalo de yilan siang hiona chu blind data kalpuya asoma nirelo te nuwa chol an nei dona wangin chumi chung chuan blind date alo ruah mana mahse siang hiona chuan chutiang muda a chen lo thu chu lo shilin kalo in ngai tu anga ka shile don chenia ti zongena changani nirelo te nuwa zirlai te chu an chol masaber mangturin an chuak ta hloma siang hiona ho chu anu chuan alo lomin adwa thle a mahse apa ero astrikin thil hote te a siang hiona chu azil reng mayani chuti lain yun kangi hove ro alom wak lo hle a achung ten a room chu bungroda khom nan an lo mangham maya atuk zinga tuk chuan an elai chuan anu le pa te chu engwanga a room a chuan bungro man tlak lo da khom chiam nge an ni te chu azota chu vele achung te chuan chan sang soi kwalin yun kangi chuan a ho chu achung ten an lom wak lem lo ti chu a hrithiamani lelama de hila le siang hyo na te chu blind date an nei na tura chuan an thleng fel diam to a de hila chuan nula ho mi talak theinan an uniform nga chu a ha chuaka mahse me chelam an ron thlen chuan a beisei ang ta hauh lo thala ka mi le ataka me cheron kal chu mi shan da yan lo ni a de yilan achana zo chuan nula chuan thala ka mi chu ama ani lovin a thian nu zok ani thua soi ol sam eta
dei la te thian dun mu chu chengal vekin chuan lam siamin an hosan thei shama chutiang chuan an holiday chu atop der maya zirlai te chuan in lama tanga an ei turken ang te chu an ei ho dial ani atuka yun kangin ju chana chu in mu puya somin a in puang ta veka ju chana hena chuan in ring tok tak hian ka du thin lutuk che a he hmuna ka zir chan po hi nangma awang chawani me chedang nena ka mu dun cheu khan shom ka ti a ma se tu na chuan malam ka panto ti in akal san ta ngala chu athu soi chu siang hian chuan lo sia in a hlimti hria tak hian alo nui suk mayani atuka ju chanan yon kangi hena chuan martial arts zirtir tu turani thua shila jema chuan zirlai tam takal khomin korpol hate chu senior ni in avar hauh chu junior an ni a ju chanan senior zinga mi pakha chu kau chuakin junior ho chu ngun take na ngai thaturin a cha athu soile chetla velte chu yon kangi chuan nui sangin alo en reng ju chanan zirlai te chu ruk rule miswal an to pala lo beile dan tura shilfia siang hona po chuan uluk ta kalo enin yon kangin siang hona hena chuan ente athiam zia so voi khata apai thlungal theiania ti in ju chananga isan mel deuh hiana soya chuta siang hona chuan oi omlo lutuk injir tir na mai ani so tia changin athik mel le ju chana chuan zirlai dang in pethei an omle omlo azot kwal le a mahse paitluka na tur an hlo veka wangin tuma an chuak ngamlo chuta siang hiona chuan in lak hero tumin abana pharta hlol maya ti chuan an in be chan ta ngal ju chanan siang hiona paitluka tum chuan a thei mai lova siang hiona chuan in paitluk tir chu atum lo ve hle chuta ju chana chuan nunglama namin abo bet tatlata arek net lutuk chu atan tal chuanga ina a om talo atlomani ti lantir nan chhuat beng turin yon kangi chuan alo shil mol mola mahse in lak pa atum lutuk na lama siang hiona chuan atlom thu apuang du big thak lovani zana chuan pona yon kangi le siang hiona te chu in mu in yon kangi chuan ju chana martial arts thiam zia I sharing sia in lak hero vakha enge achulna atia chuta siang hiona chuan ani po in football le tui hleu athiam ve tho thu soin martial arts po ka shwe thawolom te in a changa chuti lai tak chuan yun kangin ari hne na tang message dongin blind date alo ruah man thu le chutakal ve tur chuan asoma chuti chung zong chuan siang hiona chu lo in fak mol molin chu ka thiam chu po chu ka thiam alo ti char chara chuta yun kangin athu soi chungai thlato lovin message athon boy hle ti a mu chuan angoi ta mak mayani ti chuan yun kangin siang hiona chu a thlalak sak turina hanti a siang hiona chu azam hle tu thlama alalak sak ngai lo thu soin in tilathiam deuh taksi hian a thlalak sak chu a mu tira mahse alathiam lo lulai lutuk chu yun kangin hau shepin a thin rim hle a siang hiona la chuan in thlashung deuh tak hian kathiam lo kati reng kha ati tangota yun kangi mu chu a chiat pha chiang hle ando ma avalu le rwal chuan ari in blande chungchang chu alo soipui ngala mi papali an ni dona wangin meche pakhat an mamo bel donani chuta yun kangi chuan hanai shwai ve mai chu arot zuya hanai mingari rwal chuan ari chuan alo du lo ngala mahse som tur dangan hria chuan lawa wangin yun kangin hanai chu asom ve ta shim shima hanai ero chuan alo hnial chiang hle professor cha chuan spy camera chungchang ala chui zui ngar ngara tunge la a engti kalak nge khoya tanga la nge ti te chu hria chu atumani ti chuan chu camera zorna dora chuan vakalin tu le nge ti chu a enta dia ta chuta chuan officer jo ming chu a muta chia mai professor cha chuan tunge ani chu chiang takin a hria a siang hiana pa te nen po anlo in mel hriat boka officer jo minga mu rwal chuan hanai camera pe tu nge ani chu a ring tani kar chol aron thlen chuan ari le ju yang ite chu blind date tura kalan ni bok nen an phurin an in cheinal ve hle maya ral khata chang de ilan alo mu chuan athil mu chu oi theilovin an mit te chu anwai maya an academia chuan chu tiang taka nula chelo chu ala mongai tlat lovani
man mo takin nula te chu avapat ngala tunge in ni ka va mungai lo cheu ve ti ngal zung zungin a over lek lek zoka chutiang thom na moi tak mai ha a ala mu ngai lo wang chuan midang dei mo ati hialani chuti lai tak chuan yun kangi po chu arun chuk thlave che a deila bok chuan chelo ti taka en vongin kan academy a hian nula chelo tak tak en lo tam hle mai ati ta ringot maya ti chuan nula te chuan blind data an kal tur thu shilin an chwa santani chu vele deila chuan a thian te chu a shil ve ngala blind data an kal ve tur thu asoi mak mai bok lelama blind date chu akal tluang ri viawa mi papathum chia aron kalin an academy chungchang an soipui nuwa ari chuan mi palam chu an du zong le an thil ti chinte azot ve ngala chutiang chuan ti chhozelin mi papathum zinga a chelo de uber chuan yun kangi chu aduin a mu tir phat atangin a mitala ngala ti chuan an partner tur cheu an than fil nuwa a kopte te in an kal sang tani yun kangi dei chuan yun kangi chu restaurant changkang dewa hian cholpuin wan man to tak acha da na tangin a hausa ve viau ti a sha theya chuti lain siang hiana eroin kar chola chuan ti tur shelovin a hun mandan chu aning hle a fridge a hon chuan yun kangi bok nu te chu mu in ina phalle phallo zo tu ringotin a kola yun kangi chuan date ana imek thua lo changin kol boy to lo turin alo shil zek maya chu vele a date chuan tun ang hun poimo lutuka tunge ron kola tia lo zotin yun kangi chuan a thian pakhat ve maya ni thu zongena changani ti chuan an ho nuwa an thil ton le an hun mandan zong te chu an in share tona yun kangi chuan a hlim hle thu soin a date chuan an thil ei man zong a pek vek thu soya chu vele ju yangi chuan a date tin an ei man zong a pek tir vek thu soin alung oi lo hle a a thian te po chuan an nui ringot mai ani atuka chuan yun kangi le a date chu galleria an kala lemziak nal tak tak te chu a date chuan soifia ngal charin yun kangi ero chuan atui pui lovin aning to hle a chumi hnu chuan coffee shop a kal lein a date chuan lemziak nal tak tak a en hnuwa coffee a in zia thua soya yun kangin a coffee tur a thlan lai te chuan a in tur chungchanga ringot po chuan a date chuan thuron a pele ngal char mai ani ti chuan yun kangi chu police academy a chuan a thla le thlapa chuta siang hion anin chuan in mu in an chuak le ngala yun kangi chuan ni lenga restaurant changkang tak taka hun a mangkwal reng chung po in a puar lo thua soya an veng dor pa nga ya ek tur te chu tuiti takin e le ngal char mai ani siang hion a chuan voina engma le lo ang mai lo mini ati chuan yun kangin ani mandan le athil ti zong te chu a ril ta veka chuta aril ru ti boy de tu om thu soin adei chu mi pachale fel takni in adu zong takpo ani thuwa soi phota mahse abula om chu nuama ti tlat lo thuwa soi chuan siang hiona chuan amengai nadle anbula ha dam taka a om theina tur mi pa chau dei turin alo fui ve a chuta yun kangi chuan aku chu zai palin siang hiona chuan atuam sak zui atuka a thian te nena chuan abial pa nena an in then thuwa soya siang hyonan a then ma em na chana zo chuan yun kangi chuan ka then lo ama zo kin men thena lom ti in zinga message adon thule an in mil lo nia a hriat ve tho thu soya chumi hnu chuan silai ka zir dir na akal le in an in elta a siang hyona ka fu theilu tuk le chak zo ka ni chu yun kangi chuan a thik le a chuta siang hyona chuan amit le lam ching tura shilin silai ka dan dik chu a zir tira yun kangi chuan thil danga ngai tu a thei to lo a target po chu thinlung lem angina mungal veka siang hyona zara nal takin aka fu ta chat mai lom lu tu ka hnung lama hoi chuan siang hyona nen an lo in nai ther le a siang hyona chuan akis do ne muti in amita ching zui mahse siang hyona chuan kis lovin amit mul tla chu alak sak lek zok hi alo ni a gyan kangi zaklu tuk chu mutpo amu hil theilo siang hyona thung chu thil thenga ngai tu chu apiangin akhisu kareng thunga a exer la de chu a phur sur hle chuti lain ju chana chu abial nu in alo chen ve boka
US na a mu awangin in then maya that thu lo shilani atuk zinga chuan zirlai zong te chu fila ko khom an ni a man mo takin an chuak khom ngal zirtir tu chuan an hmaloka sport lo om tura chuan an che dan engkim chuan points ane vector thua soya ti swal an nei chuan an points chu ti niam ani zel don awangin an grade chuan na satakin ator pha thei don ani atuka chuan an games khel tur sang te chu tar chhu ani a zirlai te chu group anga chen ni in yun kangi chu blue team leader ani a hyoka chu red team leader ani thung siang hyonan a group of na a han en chuan yun kangi nen group khata an om ti a mu a adu dan ang chia ani awangin a hlim hle a thian pa kim takale hanai te po chu an ti ma thowan oma sports an nei ni tur a nai to em awangin zirlai te chu thei to pin an practice ngal char chara chuta anju yangin siang hyona chu hanai practice pui tur angenin midang tu ma in an practice pui du don lo ni in a soya yun kangin alo shat chuan a hnual ngal rui mai chutiang chia chuan siang hyona po in yun kangin na practice chu adu ve thawa chu chukim taka chuan lo shethiamin siang hyona chu yun kangi practice pui turin a shila hanai chu amma in alo chen tur thuwa soi chuan siang hyona chu alom hle ni chuti lain professor cha chuan kim taka chu kim hyon suana mani ti a rechuak chia hyon su chu kum ka kalta khan thi to in a thi dan chu professor cha le siang hyona pa te chawin an shiani zan khat chu 4th year law student hyon su chu ro sur noya miswal rual ten an be chiam maya nataka vi ani chungpo in thei to pin a beilet ve ani miswal ho chuan a hnuwa kalsanin a himdo nemo ati man to a mahse konga kan lai tak chuan trakin a su hlumzui ngal hyon su chu athi khan mission poimo tak nei lai ani a athi chan chu ti pal nge twal thana jok chui chua ani talova chuti lai chuan kim taka chunau pangmai chawlani in professor cha chu athil hriat chua thar chuan a thong chiang hle siang hyon na le yun kangi te chuan training chu an chanta a ama sabera cycle khal chuakin yun kangi chuan nuama ti hle a chuta siang hyona chuan in ti hlim tura kal nilovin train tura kalan ni jok thu te chu a han soi chuak lui vel khera an chau deuh nu chuan chol phot an tum ta ni siang hyonan yun kangi chu mun nuam le moi dewa hiana chol puya chuta chuan an chung ko chanchin te in shil tonin siang hyona po chu a in hong ve ta dewa a unau nu chuan rampona azirmek thule apa chu police officer ani thu te chu a soi chuak ve ta ni school lama thung chuan hyo kan atim te chu an performance achia thu shilin azil molmola a ayana sa a practice an ngai thu shilin an senior sunyu kai roina hnuaya special training an nei tangar ngar mai ni atuka siang hyo na pa chu an zirna ina chuan ron kalin thuwa soya zirlai te chu an mahuna eng ang police officer nge ni an tum ti te chu zotin tuma in siang hyo na pa ani ti chu an la shehlom lova mahse engtin din emo de la chuan hre chuakin thian an ni reng theinan e tur te chuan atlon ta vela chu ba ka a thian te chu in thian thanna zungbun pe chevin an ni po in luthiam takin an bun ta chevani ni engemo zat aliam le hnu chuan kar top chol mangin an hole diala hanai po chu ina ho in anu chuan officer zuma puina ngen sak turin a loti a customer pakhat nen an inti boile wangni in anu kho sakdan chu hanai chuan a kham to hle lelama yun kanginu le pa ti chuan ju chana chu zanre e turin an soma an fanunen chuan no panla ya chang to in chian an ni awangin ju chana chu an mak pa tan an otle china yun kanginu chuan ngai zonga nei le nei lo chu zo thudin ju chana chuan an nei lo thu ina changa yun kangi chu alo ming phok chiang hle pona ante hoi pa in yun kangin ju chana chu ngai zong nei to reng si a chung te do ta shil na chana zota chuta ju chanan an in chen thua soi chuan yun kangi chuan nuam lawa ti hle a ju chana ril runa tur ti limnan fiam thu ho deu deu shilin ju chana po chu anui vele theitani yun kangi chu bedroom ma akala chumi chung chuan a phone chu ron ri in ju chanan alo chan saka
chu vele siang hyo na chuan yun kangi chu ju chana nen an omdun ti hria in nuam lawati ngal hle yun kangi ron let nuwa in lampanin an hodun le a an in thlia ma in yun kangin ju chana nena chuan amamo huna pianga a ko thei thuwa shil atu ka changin zirlai te chuan training an chan le to a siang hyonan yun kangi chu thei to patlan puin eitur tui tak takin a shai boka a ber ni tir chu atumani lelama siang hyona pa chuan a fa pa chan chin chu anga event har hle a chan po a thian pa le a roommate ni bok chu kim taka kum enga mozat liam ta athita hyon suwa unau pa ani ti a hria chu wangani siang hyona chuan yun kangi le ju chana ten dinner eidunan tum ti hria in a thi khle a restaurant sang sanga ti chuan ve en kwalin a beidon to pa coffee sopa an lo thudun chu awa muta hlawa ti chuan an ma ni mulo ang dewa in tur orderin an han in hu chuan a thong der vela ju chanan an bula thu ve tura som hlawin siang hyona po chuan zu chu a in tran ta ngala an ti chu alo ngai thlave ta rengani chuta bedroom ma yun kangi alu hlan chuan ju chanan siang hyona hna yun kangi chu meche fel le thata kani thu soin a partner ani anga thata kha en kol turina cha chumi nu chuan ju chana po chu pona chuak veli in yun kangi nen an in mu ta ka chuan thingkung hnuai ya thudunin an ti le ta a ju chanan yun kangi hna chuan siang yona hian adu che in ka hria atita a mahse yun kangi chuan chutyang zonga a ena rin lo thu ina chang wat thung chuta ju chana chuan yun kangin adu thu alo shil to chungchang chu a soile a chu vele siang hyona chuan an thu soi chungai thla zo ngam talo chuan lungche zetin akal son ta daya mahse akal hnuwa yun kangin ju chana hna chuan ka tu che alom mahse thian thatak ang chawin ani a chu bak chu eng feelings dang ma to lo ti in tlang takin changani inti siak ni tur chu aron thlengta a zirlai te chu group lia thenni in blue red yellow le black a te thenan ni a blue team a chuan yun kangi siang hyona kim tak ju chan le hanai te an oma red team a chuan hyok ari deil le ju yangi te an ombok volleyball first match ha chuan red team an chak phota second match ha po chuan ari in hanai chu ne in red team bok chu an chak le a third match chu red le yellow team in tumin red bokin nena an chang le ani an match le a chuan mi pa le meichia an intel bol thunga yun kangi ngei po chu tel ve in a partner nen chu a thleng ma sabera mi pa lama chang chuan de yila chuan ma shwain red team bok chu an chak le ngei do ni in alanga mahse de yila chuan chak tura in ngai to awangin line top a thlen ma chuan a celebration der to a chuta chuan a thil ken chu thlau palin yellow team jok chuan nena an chang ta hlawani de yila ril runa le zaklu tuk chu bedroom ma a trap ringot maya mahse inti siak na om to a chuan red team chu mashwai tu lani thovin blue team chuan an dota adang pahni te chu an lang phalo shimani an match le chu cycling ani dona chuta chuan yun kangi po atel vele donani ahmalukin ake atihliam palto a mahse telve ngei adu awangin siang hyona po chuan du sakna ahlan taringota yun kangi chuan inti siak azo huna thil hril tura nei thu siang hyona chu ashilani inti siak an hanchan chuan yun kangi chu ol sam takena chaka chuti lain mi palam po in elna an local pui ve mek bok chu an game a chuan team dangte chu tuya tang chuan nek chwa turani a blue team star player chu kim takani in beisei lo takin the chwa masak bera atang ta lo thunga mahse siang hyona chuan ama chawin red team mi pahni te chu a the chwaka blue team chuan nena an changta ni ti chuan an inti siak na hnung ber tur chu an chan le ta a chu game atang chuan tu team nge chak jok tur chu a hria thei to donani inti siak na an nei mek lai chuan ro aron sur ta thuta yun kangi chuan ake alo ten na to awangin akal hlei thei tatlat lo ake chu athi hiala chuta kongsira achol lai chuan medangin an ron tlan pel ta sup mai hanai aron thlen chuan yun kangin apui na alo dila
mahse hanai chuan lo hnialin kalsan mai tum chuan yun kangin abana achela chu vele an inhnial chan le tangal zirlai dangten tu team nge chakzo kang ti hriat chaka an ngong an fan mek lai chuan red team member aron lang masabera chuti lain hanai po in aril ru thakin yun kangi chu apuile ta thawani siang hyon na le midang te chuan ngaklel takin an lo thlir renga midang zong an ron thlen vek to laya hanai le yun kangi te ron lang velo chuan a omati nuam theilo mahse an ma ni zong tura kalatum lai tak chuan hana in yun kangi pochungin an ron lang ve theita a inti siak chu atop thleng an tlan ve theita shamani mi zong chuan hanai chu athil ti awangin an fak supa tin athil lo ti swal to awang chuan ngaidamin an thiana tan an pomle ta veka ti chuan hriat rengnan thla ti an la ho bok closing function a chuan lam hu nom tak en tura oma siang hyo na le a chan te ngei po chu an lo lam thiam ngang mai yun kangin siang hyo na lam chu mu nom ti takin a lo thlira chuti lai tak chuan inti siak a zo huna thil hril tur a nei thu siang hyo na a hril kha hre chuaka siang hyo na ero chuan a hria to po a ring lem lovani mahse an lam zo vele siang hyo nan yun kangi chu a panding hala thil min hril tur i nei kha ti in yun kangi chu a zam ta hle a chuta adu thu hrilatum lai tak chuan siang hyo na zokin a kis ta thut mai chumi zana tang chuan an love story chu alo in chanta a hun po an hmang dun tam chho ta hle ani ni engemaw zat aliam le hnu chuan zirlai zong te chu criminal case tung changa training an neya chu an case a chuan meche pakhat chu tha ni in pong sual ani bokani chu ataka thil thleng ni lovin phwa chop mai ani a zirlai ten an ma ania an chui chwa theina tura ruwa man ni in tual tha na chu engte ka thleng nge ti le engtianga thleng nge ti te chu an chui chwa tura ni a zirlai te chuan an thil mu le anga event hiam dana tangin report an siam vek dona chu investigation an neina a chuan siang hyon na ril ru chu a chakin a thiam filor hle a an report zong a po chuan siang hyon na report chu a tha ber ani ta reng ani hanai le yun kangi te po chu chian thatak ni to in kongsang sanga an inpui ton thina ti chuan hanai chu officer chu ne na vakalin engma ti sak adu to lo thuwa shila engwanga chu tiang thil ti tir chu nge ani azo chuan officer jo chuan detective ani thin thuwa lo shilta a mahse engtianga na sa le tha a thopo in promotion a mu thei ve ngai lo ni in a soya a thorim ra chu a seniorin a seng zel ni a soin chu a senior soi chu hanai kalna police academy a chuan a thok ni in a soya chu wangin engtikong zong po a ti hming chiat chu atum ta ni in a soyani an inbiak na zong chu professor cha chuan alo sheveka hanain aril ruat thak ta ti a hriat chuan alom hle karchol mang turin siang hyon na le yun kangi te chu an ho ve a yun kangi chuan siang hyon na chu dinar eidun puya somin tokpoki eya inde chun zum chu antuma nima sela siang hyon na senior chuan abade ya som thutin shehle mahse senior ani boxi awangin an dinar date chu a cancel maya ngai ta ni chuta a senior te chuan trainer hyo ka chu an rel na sa hle a siang hyo na chuan aning to boxi a senior te la chuan zu an in bel tir zela atopa phei chuan a ruilu tuk chuan thila thei hil noi mai ani mahse yun kanginen chuan topoki eidun an tum ti chu ala sheve renga ti chuan chu topoki chu phone tirin yun kangi te in kota chuan a thu hnoka yun kangin a mu chuan a chhong hle chuta sarang chunga topoki chu mu in siang hyo na bula thu in a ita miala a izo vele siang hyo na chu ho turin a shil mahse a ri ema wangin adara chuan a chat thlazui ta daya chuta yun kangi chuan du thlan tur pahni anei ti hria in a pakhat na chu an ina shwai lu ani a pahni na ero chu konga hnu chha top chu ani ti chuan a pakhat na chu thlangin siang hyo na chu engtin tinemo a ruma chuan a shwai thleng thei shrama a khuma chuan mutirin ani ero chuan ta chuan amu thunga atuk zinga an harwal chuan yun kangi chuan a chung te laka tanga thuruk angai dan te chu shilin siang hyo na chu thom dim thei ang bera chwa atuma
ani in anu le a unau nu te ati boy lai chuan siang hyo na chu a chuak thei ta hlawa mahse po na chuan yun kangi pa in alo mel kar mai ani ti chuan tuk chuan ei turin siang hyo na chu a hruai lut le ngala a chung te chuan an en du ema wangin yun kangi chuan a thian thata ka ni thuwa soiwata motor khal a zertir thin nia a soilai tak chuan mi kangi chuan do kan hnuai chu lo bi manin siang hyo nan mozaking khat chau a bun thu chu a soi ta chat maya chumi omzia chu yun kangi ruma akhing le lama om ti na ani ti zom zatin man chuan ni ta ka chuan yun kangi chuan ama zana thil thleng zong zong chu a hril ta vekani chumi hnu chuan anu le pa te chu thil hlui hote awangin an in hauh ta chiama chu chu rem changa la in siang hyo na chu a chuak thei ta hlawa yun kangi chuan bus stand thlengin awa thla ani